Umm ka channel ah ka lo lawm lai vek cheu a RJ Chawlchawr YouTube channel in chibai a buk leh tak meuh meuh cheu a ni. Hei tun tumah chuanin thil danglam tak mai ah kan thlir dawn a, Lenrual Lungduh te tih group kum sangha zakua 76 a piang ropui bik a mi ten vawinia hian kum 50 an tlinna ah lawmna ni te pawhin a sawi thei ang chu hun an hmang a ni a. Tihianin keini a hmingin youtube ah channel te kan lo neih ve vangin kan channel ah te he document video pawimawh tak mai la hlu em em tura hi min dah that sak ve turin min han ti a, tlai lam chawhlui kil ho te nen khan min han Beisei min rawn sawm ve a nia ka lawm hle mai a, tichuanin hei video bul kan han tan chho a ni a, umm a hmuh nawm dawn a, a hlu dawn bawk tih kha hria ang aw. Ka home a sain chibai le. Chibai le. Vawiini ah hian eng eng pawk reng nge in nei dawn tih min han hrilh teh. Umm hei keini ho hi kum 1900. 76 a piang ho ten kan kum 50na Golden Jubilee tiang hian kan lawm dawnna tiang hian kan in tuk khawm a ni a, mi member hi mi 15 kan awm a, chutih rualin he hun hmang thleng ve thei lo mi hi Pu H Lalzarliana leh Pu R Lalhlimpuia hi an awm a, tin khual lama pasal neia awm te, hnathawh avanga awm bo te tiang hi kan awm bawk a. Chuan khawhmun nghak tak hi chu mi 15 kan awm a, hetiang hian chawhlui te kil hova hun hman hi kan tum na kan eng ruahman chu ni hi. Chuanin eng ei leh in nge in siam? Umm, vawksa hi kan han lei ve bawk a, chuan ui kan talh bawk a, chung chu kan ei tur sawng bawk leh siam chu a ni e. Chuan ui kha i thawh a ni tiin an sawi a, a ni reng em? Aw, ni e. He hun hi a hlu ka tia, kan hman thei loh hi ka hlau va. Chuvang chuan enge tunlaiah a thawhkhawm leh thawhkhawm leh ang tur kha chuan min han in manage chho tur kha chuan sum leh pai a duh tam dawn si a. Marawh chu he hun hi kan hmang thei lo vang tih hi a mi mang tak pawhin ka hlauh em avangin kum hlu leh kum ropui kan han thleng thei. Hi lawm leh hetianga hmun hun hman tlak nia ka hriat avangin ka ui hi phal takin ti hian ka han thawh tawp mai chu a ni e. Hmun hle mai. Chuanin tlai lamah hian program eng eng te nge la awm dawn a, hun ser te awm dawn em tih hi nen hrilh chho teh. Aw, hun ser hi chu pangngai takin nakin ka hmu lam mah hian kan hmang ang a, tichuan kan village council Members te pawh min hmanpui tur hian kan sawm a, hun serh pangngai taka hman a, tianga hlim taka hun hman chho chu kan tum. Inkawmna hmun tha leh peng vangin kan lawm a tawh aw. Ka lawm e. Umm, tuna kan ngaihthlak zawh tak ang khanin vawiin ni an hun hman tur hi a hlu bawk a, an tang tlang bawk a, tihian hlim taka hun hman an tum a. Tunlai khawvelah chuan hlim taka hun hmang tur pawh hian tlai lam ei leh in te eng emaw tia awm loh hi chuanin hlim taka hun hman te pawh i lo harsa tawh thin a. Chuvang chuan vawiin ni hian kha tuna kan ngaihthlak ang khan mi an phal te mai piah lamah an mahnin an thawh khawm bawk nen chutiang chuan vawiin ni hian hei hun an hmang a, an phur vut vut khawp mai a, tun hi chawhma hun a ni a, umm tihianin chawhnu hun an hmang chho tan dawn a ni. Umm program pawimawh tak tak tan hmain eh helai an hun hmanna tur an ruai chawhlui kil ho na tur te an program hmanna tur hmun hma vel hrim hrim hi ti hian han ah la zuai zuai ila tin kan khua ropui a ni B_C_M biakin leh U_P_C biakin a lang raih mai a umm khua kan chuan lawk ang tichuanin khua kan chuan zawh atang hian program kan hmang chho nghal deuh mawlh mawlh dawn a ni. Aw hei kan vang khua ropui a ni. He khua ropui khua a kum 50 hmang mek ten vawiinniah hian hun an hmang a. Hetiang ang hun hi thang leh thar lawm leh zel tur te pawhin kan la intih hmuh zel te pawhin a rinawm a, a tha viau a ni kan ti a ni. Aw helaiah hianin hei hei kan in pawh a khu lang ve ruih mai han zoom deuh hlek teh ang aw umm awle tunah chuanin ih thingphun atanga bul tanin program i lo thlir ho ang le. Eng thing nge se her sel aw kha kha engti ti dawn awle hei vawiin ni ah hianin. Aw kum sawmnga vawiin ni a kum sawmnga ni kher lo kumin a kum sawmnga hovin inhmuhkhawmna hun an hmang a. Thing helai hian kan phun dawn a herhse chu chu helai lo awm hmangaih zual te chhung hian lo enkawl chhun zawm ang a eh a kal kal pawn he hei chu kan thing a ni tih kha an lo hre theuh dawn nia tunah a phunna hun i lo nen le. A thing a pawh lang mang lo. A thang duh lutuk kha. Umm tikhan ka han phun zo a, hei Pu Ramana tawp a khar a, an in uluk takin an chhilh a, tunlai khawvelah hetiang ang thingphun duhna thinlung an han pu hian an fak awm nghal ka ti a ni. Thingphun i uar ang u, kan sik leh sa, kan boruak a chhiat tawh em em lai karah a suat lampangah kan chak si a, a phun i uar zel ang u. Umm tihian an innghak khawm chho va, program tan tep tawh a, a innghak khawm an kim thawkhat tawh a ni. Amaherawhchu boruak. Thleng thaw deuh an nghak deuh hlek a, umm tan nghal mawlh mawlh mai ang le. Awle, kan kal khawm chhan chu sawi nawm ngai lo in kan hre tlangpui vek tawh a, hei hi tiang hian kan hun hman dan tur a ni. Hruaitu PC Lalthlengluina a ni a, hun serh upa ar ral biak eng a. A nianga tichuan member mai ang sangkhat aw kum sangkhat zakua sawmsarih leh paruk kuma piang vawiin hun mangthleng ve thei lo va mawi min liamsan ta te tunna hun kan hmang anga chuan thusawi Pu R Paul Zinga VCP chuan thusawi tawi a duh apiang tan Solo turin ram fo zau Lalremmuaia ti nia tawpna zai ho ni se tia hei hi a remchang thei dawn ni aw. Tichuan tawpna neih hnuah khan thlalak hona neih ni se tiang hian pakhatna kum 10 76 apiang te, pahnihna an kawppui te leh pathumna kan VC te leh palina. Vawiinah Hetiang hun hmang thei a Pathianin a hun tha min pe damna te min pe a, Pathian hnena lawmthu kan sawi mawlh mawlh ka ngai a. Hetiang ang hun hi kan hriat phak chinah tim la awm lo ten kan han hria a, a ti hmasa vek te pawh kan nih in kan hria a, amaherawhchu hetiang ang hun a ti hmasa ber kan nih laiah hian. Engemaw nakina kan hnung a rawn ti ve duh te pawn a, engemaw buaithlak leh harsa engemaw deuh an rawn tiang tih hi kan hlau khawp mai a, ih harsa lo thiam berin kum khat chhuak inrual inrualpui te inpawh tlang taka kan hman theih nan he hun te pawh i hmang ta zel ta ila tha awm e. He ka tawngtai hmai Pathian thu tawi tein an Sawi lawk kan duh a, kan Pathian thuah chuan thalaite thu rawh tih thu hriltuah khan kan hmu a, amaherawh chu vawiinnia rawn kal khawm te, he hun hi hmangtute pawn thalai kan ni tawh lo tih hi a lang chiang em em mai a. Khawvel thil han ngaihtuah chuan kum 50 an lo thlen tawh chuan khawvel thiamna te pawn engmah min mamawh tawh lo a ni tih hi Chiang em em mai a, sipai a interview dawn ila kum kum 18 atanga kum 27 hnih nga tih bawr vel inkar ni thin a, kum 50 chin tih hi awm ngai lo a, chuvang chuan kum 50 kan han thleng hi a lawmawm khawp mai a kan hmawp a, tah hian tih tur tam tak a awm a, tin kan sawi leh duh zuk a chu kum 50 kan han chuang kai ve. Tia kan han ngaihtuah ka rilru awmah chuan khawvel thilin min mamawh tawh lo va, Pathianin min mamawh tawh a ni. He chhungkua kan enkawlna kan inrelbawlna te pawh Pathian hian min mamawh tawh a ni. Pathian kan mamawh tawh a ni tih hi Wainia hun hmangtu zawng zawng te pawn a kan hriat ta hriat ngai hle mai a tih kha he tawngtai hmain kan sawi lawk a ni. Pathian hian a tawngtai bu. Lapa. Kan Pathian chu nung ber vana mi kum rei tak atanga kan lo thlir leh kan lo rel ho te vawiin nia kum 1976 chhunga he khawvel eng hmuh theia min siamna hlawh thu kan sawi a. Vawiin ni kan hun hman te hi Lalpa kan then rual te he khawvela awm tawh lo te pawh an awm a, tin he khawvela awm renga kan zinga awm thei lo te pawh an awm a ni. Tun hunah hian kan hre reng a, Lalpa he hun hmangtua hmang theia kan kal zawng zawng te pawh hi nangin min awmpui min kaihruai malsawmna tam takin vawiin ni thlengin min dam pui zel avang hian thutna kan sawi a, tin khawvela kan awm chhung hian kum 50 kan lo kai tawh chin atang chuan khawvel hian min mamawh tawh lo a ni tih vawiin hun hmang tur te pawhin kan hriat ngai hle a, kan hre hnenah kan kal dan tur te nangin min zirtir a, chhungkaw. Tin, vawinia vawiin tlai lamah te malsawmna ei leh in turin kan inbuatsaih a, kan ei in tur te nangin min tih thianghlim sak leh la, vawiin tlaia kan hun hman tur zawng zawngah i ropui zia hmu thei turin nang chakna ka rawn ti leh ang che. Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Tunah chuan Kalkate simna hun kan nei ang a, minute khat ngawi rengin kan ding ang a, chuan a tawpna tawngtaiin ka rawn khar dawn a ni. Awle tunah. Lalpa kan Pathian chu ber leh mawi chu tun hunah hian i hmuh leh i hriat angin kum sang takin kan sawi sawi leh pawh kha piang tho te chuan Lalpa kan Lalpa kan dam chhungin te Lalpa a ni nungdama la awm chu hian Lalpa nangmah duh zawnga kan rawn thawh a, chunglam Jerusalem thar Lalpa nangmah sawi lam leh chuan hlim takin kan rawn hmuh leh zawk dawn a ni tih hria a, kan hringnun hun te kan hmun zel tur a ti a, i hruai na min rawn dil a, Lal Isua min rawn kan dil e. Kan VCP QR code zinga tel zawk. Pu Chairman leh Vunnia he kum 50 lo tling thar ta 1976 piang te zawng zawng Village Council hmingin chibai buk hmasa cheu a ni. He Vunnia hian khawvela keini ang chuan kan hmuh leh kan la hriat ngai lo. Lung thar keimah ngei pawn ka kai ka hria in kai rual chiah hian chu chu ropui ka ti a, tiang Jubilee lawm tura ruahmanna siamna chang an hria in fak awm ka ti a. Chutih rual erawh chuan china kan hun serh hmangtu khan tangkai lo ang lek lek khan an han insawi a, mihring hi mipa ah ngat phei chuan ka lo ti a. Hmeichhia hi chu kum 18 an nih hian puitling ni turin an rilru a inpeih vek tawh a, mipa ve thung erawh hi chu kum 35 atang hian a intan chhawp dawn chho vel chauh kan la ni a. Chutiang chu tuna mipa awm ho pawh kan nih fur ka ring a, chutiang ang nih lai karah chuan kum 50 kan han tih hian rilru fim leh ngaihtuahna tha zawk, fing zawk leh A tha zawk ngaihtuah thei tur leh kan hma lam huna kan thlen chin tur leh kan nih tur thung sawi dang leh chuan bu 25 kan en chuan kum 50na chungchang kan hmu a, chutah chuan in tan kum 50na chu Jubilee emaw ram tih thar nan te, chhungkua din thar lehna atan te, mimal nun din thar lehna atan te Israel fate hnenah khan Si hmang turin a duh a. Chutiang ang chiah chuan keini ho tuntuna kum 50 lo tling ta te pawh hian kan hun hman mekah hun tha tak tak kan hmang ang a. Chuan kan hun hman mekah leh kan lo hman tawh te pawh duhthusam tawk lo te pawh a awm thei bawk ang a. Chumi lo nih laiah chuan kum 50 kan han nih chiah hian Israel fate hnena kum 50 chu bul tan thar lehna, mahni ta neih let lehna a lo nih angin keini pawhin kan nih tur ang bik tak ni thei tura hma kan sawn theihna tur atan Jubilee tharin chibai kan han buk ve leh chauh a ni. Chuan Vawnluiah hian Village Council angin min han sawm a, lawmawm kan ti a. In tan hian hetiang kum 50 tun ang boruak hetia a huho a han lawmna boruak in han siam hi lawmpui awm kan tih rual chuin han lawmpui chiam tur chuin Village Council nei kan nei lo em em erawh pawi kan ti a, a hming tein kan treasurer lo ding sela chuan an in an birthday lawmna Thil pek a pe ang cheu nga chuan kan kan thusawi hun chu tawp chhunzawm nghal dawn nia. Chuan kan hotupa ber hi ih rawn ding chhuak ta mai se hotupa ber a ngai tawh mai ang. Kan chairman kha lo ding chhuak sela ni hian han hlan sela tha awm e. Hei thil lawmpuina tui tham te kan rawn ti ve a, kan rawn ti tum khan ve khawp mai a, hei a thuziak te hi kan chhiar ange. Lawmpuina Rawpui khua cheng kum 1970 a piang te kum aw 1976 a piang te kum 50na thleng thei a Pathian malsawmna in chang hi Thinlung takin kan lawmpui a che. Kan thinlung takin kan lawmpui a che u. Lawmpui nan thil pek hi lawm takin kan hlan a che u, Village Council ropui tih a ni e. Hmaih sawi hmaih sawi aw tak sawi ngei ngei tur sawi hmaih ka rawn nei tlat mai a, pawi khawp mai. Member kal ta te kan sun tak khamina tak mai kha rawn sawi rik tur kha nia marawh chu keimah tumah ka rawn incorrect a nih chu. Pu H Lalzarliana leh Pu R Laldinpuia te an ni tih kha ka hre dawn nia. Chuan tunah hian thusawi tawi a duh apiang tan nia nia hun kan hawng ange. Thil awm ngai lo a ni a, lawmawm hle mai a, dam thleng thei a kan nunna te Pathianin min vensak te hi lawmawm ka ti hle mai a, tun hunah pawh kum 1976 kum apiang te Pathian malsawmna dawng zel tur te pawhin keimahni nun te pawh uluk takin han hmang ila. Tunlaiah ruihtheih thil avang ten nun tawi tak tak te an hmang thin a, chutiangin tun hunah pawh kan hun hman zelna turah te pawh dam leh hrisel a. Hun te hmang zel thei chu kan thu chu ni lo mahsela Pathian duh dana kan awm hi malsawmna a ni a, chuvangin Pathian duh dana kan nun te kan hun te kan hman chhoh zel thei a lawmawm a, tin vawiin nia kan sawmna te ngai pawimawhin hei an kawppui te leh kan VC te pawh lo kal kim thei lo mahsela vawiin nia kan hun hman te min hlutpui em em a ni tih kan hria a, kan lawm hle a ni tih kha kan dinpui ve lawk a ni e. VC te a bik takin kan sawmna min ngai pawimawh a hlawm thu sawi tawh mah sela vawiin niah hian nge sawi tan khan nge Jubilee kum sawmnganna kan han lawmna ah kan inthlahrung khawp mai sum leh pai te kan harsa a chuan i tlem tein i han thawhkhawm teh u kan ti a chuan i kan chairman unau Pathlenga khan a ui te a thawh zarah ti hian i cheng zahnih khat lek thawhkhawm tlingkhawm atang kan han ti thei a a chungah pawh khan lawmthu i kan sawi ni sela chuan a bik takin i kan VC te Kan mamawh kan indaih lo em em a, chhun leh paiah chumi min phuhruk turin kha thil hlan te min han pe a, kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha i kum sangkhat zakua 76 a piang ho hming hian lawmthu kan sawi ni sela, a thanga vawiin leh hian a te te hi zawh te upat ta a lian lian hi a naupang pang kan nia. Hei ka naupang bera a ni leh thla a, ka lian bera chuan a dawtah sang i lo ni ve a, a dawt leh tla ni khatiang kha khan nia a ni zat thlak ang reng a, i kan rawn phei ti tilai a tun hma deuh te phei kha chuan mahse te pawh hian min u lek lek a, sang i deuh te pawh hian min u chawi chawi mai ni, hei i kan hun serh i min hman sak tu biaka pawh khan min u thin a, mahse ka kum en an han hria. Hei, Lalhne pawhin min u thin a ni. Mahse min u duh tawh lo a, a te te hi un zawh theuh upa ta. A lian a lian ber hi tlaw tlaw kan ni emaw ni tih mai tur khawpin chutiang te chu kan ni a, a hlimawm ka ti a, kan thaw ho na nakin zelah pawh ka ngaihtuah vang vang a, kan thaw ho na vawiin nia kan thaw ho na relation that ang hian i kal zel ang u. I eng nge ang eng emaw zawng ngai lo in i in ngaizawng ang u tih kha i in ngaizawng zel ang u i tih te kha i kan sawi tel duh a ni. VC chungah lawmthu kan sawi pahin kan kawhpui te an tawlhawm na ah lawmthu kan sawi bawk a ni e, ka lawm e. Sawmsarih paruk apiangah chuan U ena min en vek kha an ni hrim hrim a, hei naute ena ka en vek kha ni bawk a, chutiang chu kan ni a, amaherawh chu kan pian kum kha kan hre fik fek lo pui theuh hmel a, kha kha han sawi ta ila a tha awm ang e, anmahni kha a lo ding zel ta sela. H lo hnaih zova January ni khat sanga zakua 76 ka piang hi mai ka ni a, a upa ber chu a pahnih nan ke lo hnaih kima February ni 11. Ni sarih maw helai hi ka hmu thin a tia February ni sarih Lalchhan Rami hmu lo bik rawh se. Kelo Hnehkima Tlem an naupang leh hlek 11 February a Sangthuami ni 16 February lo zam lova March ni 3 PC Lalthengliana ni nga May Zaiawm thami lei 30. April leh May hi a. Rintluanga, April ni riat. F Ramfangzaua, April ni 17. R Lalbiaenga, June ni 25. Lalngaihzuali, July ni kua. C Lalrinawma, September ni 25. Laltanpui, November ni 20. J Malalsangi, December ni thla. Aral Nghakliana, December ni 75. Kha kha kan lo ni a, rian mi 15. Hemi khaw chhuak hrim hrim ah chuan eh awm lo kha kan awm ve a, Tlansangi te eh Chuanmawi Ka hma mite khan sawi tawh thu tak naiin kan DC lampang te a han sawm a, thil pek thu tak mai te min pe a. An chungah VC member zawng zawng chungah han kan lawm em em a, min chungah lawm thu kan sawi thar leh a, tin kan kawppui te hei rawn kal remchang lo te pawh kan awm a, a pui khawp a, remchan lohna kawng hrang hrang te vangin an rawn tel thei lo a, kan kim lo deuh hlek. Tih mai kha a ni a, helaia hetiang program hmang theia min siamtu kan Pathian chunga lawmthu kan sawi bawk a ni. Ka han mai ta che. Lawmthu kei chu kan sawi daih a VC te ai chuan a a birthday an khanin ui thawh a khatia tih kha a tum tawh a mahse kan remchang lo zel a keimahni lam ho kha. Khawnge kha i birthday kha e Mary na aw tihian aw a remchang kan remchang thei lo a mahse chuti chung chuan hei ih tichuanin a hmingah hian engla engla nge uar kha aw chhandamna chhandamna Isua hnenah a awm tih hla Ih khami an uar lai kha a ni a, chuanin ih Lalhne hianin a rawn pu phawt a, Lalhne zo an ti a, chuanin kei kha ka lo piang leh ta a, Lalchhandam i min ti leh a, Hnehkima hming hual, Hnehkima hming atana an hual hi kan lo kut khalh daih a, Hnehkima an rawn ti ve leh a, tih te kha kan han sawi leh zawk a, Lalhne nen an Hnehzo a han tih ve leh kha unau an ni bawk si. Lalchhandama han tih kha an hre bawk si, kan lo kut khalh ve ve bawk si a, Lalhnekima kha an rawn ti ta a tih te kha kan han sawi ni chu ih he hun ti khawp mai vawiin ni a hlawhtlinna sul sutute an ni a, keini hmeichhia ah pawh kei phei chu a thaw hlawk lo ber kha ka ni a, vawiinah pawh in lam kan buai si a, kal pawh ka kal hlei thei lo a, chuvang chuanin. Thupha te kha kan han sawi chuan hei kan kawppui rawn tel te zawng zawng chungah hian lawm tur kan sawi ve bawk e. Hei ti bo kan awm a kan zing a birthday birthday kha a pain a dah tha a an han zawng an han zawng a bangrel sangah lung ta tin an lo del a a u kan han phone a a u khan a rawn sawi ta e vawiin atang chuan a theihnghilh tawh lo turah te pawh ngai la. Hei a ni pawh hi kan zinga tui pawlh loh la awm chhun a nia. Hei a ni hian a birthday a hriat reng kha tlangval a bawngah hian a birthday kan hmu chhuak thar leh a, a birthday nei tu khan ding ve leh sela tha nge. Tih bo tawh loh tur a ni. Tih kha kan sawi duh a ni. Nia hei vawiin ni kan hun hman hi. A hlimawm khawp mai a. He hunah chuan kim thei tura ngai ta ila tha awm e. Ale ale i lo kem teh a. Bikah khan General meeting neih lawk a ngai. Aw le tunah chuanin ruai ruai pui aw ruai pui lampangah rilru kan sawr bing tan dawn a chawhmeh tui hnai tak tak mai zanin tlaiah hian eikhawm tur a ni a he kum sawmnga an tlin lawmna tur atanah hianin ah mi inphal te mi thahnem ngai te pu thlenga te piah lamah an mahni incheng eng emaw zat te an thawh khawm a chung tiang chuan tlaiah hian chawhlui kil ho a ni dawn a ni hei leh an hmuh ang hianin an phur khawp mai a hei helaiah hianin tihianin ah a hmun hi a han fal deuh hlek a fal han tih ah a fal em em bawk si lo maw fal ve deuh ruih bawk si hian han tih ang kha a ni a hmun pawh an thlang thiam khawp mai a tihian tute mah han fatu bik em em pawh awm lovin an vaiin fatu vek mai a ni umm ah hlimna hlimna ni a ni a vawiin hi hlim takin hun an hmang a ni. Hetiang ang hun hi a common lo hle mai a, ih chuvang chuanin nakin thang leh thar lo awm leh zel tur hian Silver Jubilee kan han tih kum 25 nakuma kum 25 emaw kumina kum 25 emaw te pawh hianin an la rawn ti ve duh mai thei a, tin chutiang chuan thian kum inrual maw 81 apiang 90 apiang sawm A riat panga piang kan han tih riat ruk apiang kan han tih te pawh khanin tiang ang hianin intel khawm a, a eng eng emaw thil tih emaw hetia chawhlui kil ho kher lo pawh midang tana malsawmna va ti tura sum han thawh khawm a luan chhuah ang chi emaw a khatiang kawng hrang hrang kha an la rawn apply duh maithei a ni an ni eng nge ni an ni. Thil tih engah hian maw he chu chu thil tha lam intih hmuhna ah ih kei chuan ka ngai a, thil tha tak niin ka hria a, tin kan khua ropuiah hianin kum sangkhat zakua 76 apiang hi rinain tawng thu chhe lo an lo awm ve diah diah a tih theih a, hei keini te hi chu han ti ve dawn pawh ni ila. Mi panga paruk emaw hi ih kut tang thliah tham lek tak tak kan ni dawn a, nuam tham, hlung tham eng emaw kha kan awm dawn lo a ni. An ni chuan lo tam leh zel a, tin kumin kum 50 an tlinna a lo ni leh zel a, hetia a eng emaw eikhawm satliah ang mai mai kha a ni lo a, Jubilee tih ve theih tlat mai a, Jubilee lawmna dangdai tak te pawh tih theih a ni. Jubilee lawmna Golden Jubilee lawmna ropui tak kha an han ni nghal phawt mai a, tichuan kawppui te nei diat diat an ni a, an kawppui te nena an Golden Jubilee te pawh nakin an la lawm leng a maw, Pathian zarah dam ten an awm ang a, chung tiang te chuanin a dam khua han hauh zel sela tih te kha kan han duhpui a, tin Diamond Jubilee anmahni ho bawk pawh hianin han lawm leh thei sela tih te. Rilru ah rilru in a chhui zawn a ni aw tunah chuanin beisek tana chawhmeh a tui bawk a heti hianin hei kan chawhmeh kil dan lah hi a nuam chi maw thleng amah nia helai kil khawi lai ah bang kil emaw a lo kil hran daih ang chi te leh khatiang kha awm lovin tihian a kil in an kil ho va. Tin kil ho kan han tih ah khan tun hma a hetia hlui khat a mi paruk pasarih a bial let let ang pawh la ni ta lo khan helaiah hian sa ah sa ei thei lo deuh chumi sa ei thei lo helamah khatiang khi ti te nen khan tiang chuanin a ruahmanna fel tak an lo nei thlap thlap bawk a ni ah an thil tih dan hi a nuam a a hlimawm a thil tih ve fo chi a ni chawhmeh a tam ropui bawk dawn bai ringawt pawh kha khang hu leh tui hnam chhum pawlh ringawt pawh kha chawhmeh tling a nia chulai karah vawksa te nen sa chi hrang hrang an la rawn chhawp chhuak leh a in sa thin rawh kan han tih te umm hei keipawh a kum 50 ka la kai ve lo na chungin vawinia hian sawm ka ni angin ti hianin he thla te kan la ve a, a ka lawm hle a ni tih te pawh kha ka han sawi ve leh lawk. Helaiah hian hei pu hne te umm. Pu Biaka te lo awm a hei hei pi Sangi pawh ah boxing a zir ta mawn chu tih tur khawpin tiang hianin helaiah hian hei Jasmine an min rawn ho thei bawk a chungah hianin eh helai vawiin ni hun hmang te hei len rual lung duh te tiang reuh deuh khanin an ni hianin hming an indah a. Anmahni hianin hming pangngai tak ang chiah khan la indah chiah lo aniang aw hei Pu Nghaka nia hei helaiah hian Pi Mami ania Pu Hne nupui kha a ni aw tihianin an kawppui ten an rawn tel pui a an kawppui tel thenkhat te hi chu kum sawmnga khan ni kher chuang lo va aw hei Pi Hmuni te pawh an pa Pu Marina ania chutiang zel chuanin eh vawinia hianin an kawppui te nen hun an hmang a ni hei helaiah hian kan VC te ania ah kan VC ah te pawh hian an kawppui te kha an awm leh zel a aw chutiang chuan hei vawiin ni hmun theng thaw nuam tak maiah hian boruak theng thaw tak mai in hun an hmang a ah a nuam viau a ni. Keini pawn nuam kan ti a, a thlalak vel zangkhai a, a limawm a, programme han ti chiam tur erawh chuanin thil tih a harsa a. Hei ni chiah kan sawi ang khan a hmun a theng thaw kan tih kha khu lai khu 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 ropui kha a ni a, helaiah hianin hei ah veng khat la bawk luih veng kha chu a la awm tho a, umm tihianin chahlui te kan han kil zo saw pi ma chhani pawn bel nawt suah suah mai a, a thenin hei ah. Hmun an lo phiat bawk a tihian thenin sa hi engtin nge sa chuang bang te hi ah an insem liam liam dawn nge ni umm chutiang chuan hei thut hmun te la rem deuh deuh a ah theih tawpin an mahni phak ang tawk theuhin an phe mur mur mai a ni an hmuh rawm a ni hei pi tani pawh vei leuh leuh mai saw lai sawnin a upa ber kha aw pu hneha lo awm a umm hei kan zoom deuh teh ang ani hi ai a thil nawh nen hian a intiat tlang viau mai a hei kum sawmruk kum sawmnga tling lo pakhatin min ho bawk a ni aw. Chutiang chu ni a, vawiin nia hian khua a dur a, chawi lai khan ruah a sur nghek mai dawn nih hi kan tih laiin ruah min nan ta chiah lo va tih a ti pawh kha kan han sawi ni ta se la, umm hei nghak te ho vawiin nia an phur viau mai a. Ti hianin a a then in ti hian hei an hmuh ang hianin bel sil te in zirtir nge ni aw hei a nuam an ti ve a ni kum sawmnga an ni a tunlai khawvelah chuan kum sawmnga pawh tha lai tak tak an la ni zia an pho lang chiang viau mai a ni hianin. La tha lai tak tak te an ni. Tichuanin programme te hmang kan hmang zo thawkhat ta bawk a tiin keipawh hianin hei kan hun kan han khar a, an haw thla ve deuh nghal mai a. Vawiinni programme tiang ang hman theihna hun tha min petu Pathian chungah te leh hetiang ngaihtuah chhuah nachang hria kum sawmnga rual tena hun an hmang te lawmawm hle mai a, ka haw kawngah helai ropui kawi mawi hi ka pel hlei thei lo va, khawnge thla kan la ve leh lawk teng ka tia kan kal chho hran pa leh a, lai kawi mawi bial lutuk mai hi ropui khawluh tan tir a awm kha a ni a, tuna kan hun hmanna mek. Thlang lawk a ni. Aw, hmar lam atang chuan thlang lawk a ni a, chhim lam atang chuan a thlen hma tih te pawn a sawi thei a, pelh pawh a ni thei tho bawk a ni. Umm, tichuanin ka haw thla leh dawn a, umm, chuanin video min thlir sak a, min lo like sak a, min lo comment sak thin tute chungah lawmthu kan sawi leh a, heng document. Video te hi nakin zela la hlu tur a ni angin leh he video te pawh hi eng nge ni midang dang tan pawha thil chin ve chi nia lang a nih avangin a share te pawh tul angin min lo share sak tur te pawh khanin kan ngen leh tak meuh meuh. Ka channel te min lo la subscribe lo a nih chuan khawngaih taka min lo subscribe tur pawh khan ka ngen cheu a ni. Aw hei hi kan hun hmanna kha a ni. Inhriatthiam dan turin kan zoom leh lawk a ni e.